Awle, chibai leh vek ule. Tun tumah chuan tawnhriat ngaihnawm tak tak mai kan ngaithla leh dawn ang a, heng tawnhriat ngaihnawm tak tak mai min ziahsaktu hi Joanna Tluangpui Marzote, RSC Street a ni. A hmasa berah chuan ka mit vai a ni lo. Kum 2010 accident ka tawh avanga Greenwood Hospital-a ka awm lai khan ka thian fel tak tak ten min rawn tlawhna kara kan titi duh zawng kan sawi duh ang chi chu hetiang hrang leh huai lama tawn hriat hi a ni a, kan sawi chhuak lo thei thin lo a ni. Chuta kan thianpa pakhat Edward-a sawi hi Thailand tum ila. He thil hi hemi kum vek kum 2010 tho a a thil tawn a ni a, ama sawi angin sawi ta mai ila a tha ang e. Kumin January thla kha a ni a, kan thawhpui nu hian khaw pakhat hming thupah hian pasal a nei dawn a, keini phei chu a phur phurah kan tang a, chu bakah kan thawhpui ve tho kan thianpa patea te awmna a nih avang chuan kal ve ngei kan tum a, kan thiannu Monu turte kal hma chuan a pasal neihna tur khuaah chuan kan lo han kal hmasa a, kan thianpa patea te inah chuan kan thleng a, rin aiin chu khua chu khaw nuam ve pangngai tak hi a ni a, a khawthleng lah a zauin hawi thawvenna tur lah ni se a tam em em mai bawk a. Kei lah chhas nena lo intih sur ha lai kan inbauh lai tak mai a lo ni nen khua chu a har duh ngei mai. Mahse thiante an fel a, anni chuan ka khawhar chu an hnem ngei mai. Duh ang pawn khawhar ka hre hman meuh lo a ni. Han inngaihtuah lunglenna hun pawh ka nei thak lo a ni. Thiannute inneih ni lo thlen hma chuan tiin kan thianpa cousin a pate fapa chuan luiah te min kalpui a, nuam kan ti hle a. Zan khat chu kan thiannute inneih ni hma zan chiah a ni a, chumi zan chuan khua a lum ang reng hle mai a, mut a har khawp mai. Kei phei chu khawlum tuar thei lo mi ka lo ni bawk si nen khawlum lutuk chuan ka mut a ti chhuak lo a ni ber mai. An sitting room thutthleng seia mu ka ni bawk a, puan pawh ka sin peih lo. Boxer chauh ha chuan ka mu a, ka ngaihtuahna ah chuan ka thiannu ka chhas nena kan intih thinrim dan chu ka chhui kir a, ka inngaihtuah thinrim chu ka tho chhuak a, khawlum bawk si nen pawn lamah chuan thlifim dawn tur a awm takin tiin ka phone leh earphone ka la a, hla ka ngaithla a, phone a sana ka han en chuan Zanlai dar khat leh a chanve hi a lo ri vung tawh mai a, a ho em mai, ka chhuak hla pawh ni hlei lo, an pawn varanda ah thlifim dawn pah chauh a ni mai ka ti rilru a, ka thianpa patea te in hi kawng an mai a ni a, an inah hian zan reh pawh a sawi theih loh, motor tlan thawm a awm ve reng bawk a, a khawhar thlak em em lo a ni. An pawn varanda a thu a, hla ngaihthlak pah chuan motor lo tlan vel chu ka thlir a, motor tlan pawh zan a rei tawh avangin a khat ta viau mai. Chung lam ka han hawi chho a, van lamah chuan arsi a lo pe tuar mai a, chung chuan ka thiannu chu min ti ngai a, ka lung a leng thar em em mai a, chutia hla ngaithla pah a, lungleng tak maia varanda a ka vei ka vei lai chuan nula pakhat La upa vak lo, la tleirawl hmel deuh hlek, jeans pawh dal leh t-shirt var ha hian, Thianpa, khawngaihin ka lo be lawk che, min rawn ti hlawl mai a. Kei chuan ka earphone vuah phawi pah chuan, Enge ni ta, buaina i nei ami? ka lo ti ve vat a. Chu nula chuan, Mi in zawn ka nei a, zawn dan pawh ka thiam lo, hemi khua hi ka ni ve bawk si lova, kawngka bo titih bawk nen, Min zawnpui thei angem? a rawn ti chhuak phawng mai a. Aa, kei pawh hemi khua hi ka ni bik chuang hleinem, inneihna hmang tura zin ve mai ka ni a, engtin nge ka hriat bik ang? Chu bakah zan te a rei tawh si a, engtin nge nangni ang nula tun ang hunah an chhuak ngai em ni? Ka lo ti duah a, chu nula chu a kun ngaih mai a, a rawn hawi chhuak leh chu zantir atanga kan thiante nena lengkhaw thawng tura chhuak kan ni a, engtin nge kawng ka bo dan pawh ka hre bik lo. A nih, min zawnpui hman lo a nih chuan ka kal mai ange, ka lawm lutuk tho ve a ti a, tichuan a kal ta nghal a, chutia a kal hnu chuan ka rilru ah hmeichhia te an ni a, chu bakah a la naupat hmel si a, Kawng chu lo bo tak tak ta se, Tawhsual te hi a tawk mai lawng maw? tiin ka ngaihtuah a, va um zui mai ka rilruk a, inchhungah ka lut a, ka t-shirt chu ka va la a, hak that mawlh mawlh pah leh a kalna lam tur chhui zui pah chuan ka um zui ta rawih mai a, chutih hun lai chu mi muttui lai tak tur a nih avang nge kawngpui chu a reh hian a reh tlawk tlawk tawh mai a, mahse khauchher ri erawh hriat tur a awm a. Kal pah chuan ka hawi kual ruai ruai mai a, ka mit ka len vel a, tumah reng hmuh tur an awm lo. Ka kal zel a, ka kalna chin chu ka chhinchhiah ve zel bawk a. Kawng chhakah hian step thui tawk tak mai hi zawh chhoh tur a awm a, ka bul velah chuan in pakhat te chauh hi a ding a, a bak zawng chu an khawmite hovin huan an neihna hmun hi a ni a. Ka rilruah chuan kha nula ber kha hmuh tur a awm si loh chuan kir leh mai ka rilruk a, chutia ka inher tur chiah chu chu step piah deuh lawk kawng sira hnung lam hawi zawnga tu emawni thu hi ka va hmu vuai mai a, ka en let leh vat a, chiang leh zual a ka va en chiang leh chu saw lai mi saw a nih ngei dawn saw tiin a lam ka va pan a, amah chu a lo ni ngei a, a lo tap feih feih a. Kei chuan, Hetah i lo awm a ni maw? Thiannu, ka ngaihtuah deuh che a, ka rawn zawng tawp che a nih hi. Ka tih chuan ka lam rawn hawi pahin min rawn pan hnai a, min kuah thlawp mai a. Inhnit faih faih pah chuan, Thianpa, ka lawm lutuk, min rawn zawng chu ka thla a lo phang ru tawh asin, a lo ti a. Kei pawh chuan hnem pah chuan, Nia, Khatia ka lo ti ringawt che kha ka inthiam lo khawp mai, khatianga hau ngawt tur che kha ka ni lo asin. Min ngaidam dawn nia ka tih palh a ni e, ka ti a. Ka hnem mawlh mawlh bawk a. I thlenna in chu tunah kan zawng dawn em ni, i duh em? Ka tih chuan a inring rang khawp mai. Min nuih ver ver pah chuan, Zawng ila, a ti a. A thlen in zawn pah chuan kan ti ti a, kei chuan i thlen in te pa ber hming i hria em ka han ti a, ani chuan aw hria e Pu Sangkhuma a ti a, chutia kan kal zel lai chuan kawng sirah hian pa pakhat hian bawng a lo thlung tha ni ngei tur a ni, chu chu ka va zawt ta a, ka pu khawi lai nge Pu Sangkhuma te in hi ka va ti a, min lo hrilh ve mai bawk a. Lawmthu te hrilhin kan kalsan nghal a, ka han hawi let leh chu chu pa chuan mak tih hmel deuh mai hian min lo thlir vauh vauh chu ka va hmu a, Pu Sangkhuma te in kan thlen chuan helai thleng hi lo kal mai rawh thianpa, ka lawm lutuk aw a ti a, keipawh chuan awle keipawh ka kal ange, naktukah a remchang anih chuan rawn rim che ka tum dawn nia Ka han ti fiamthu ve luam bawk a, a nui var var a, kawngka pui hawng chuan a lut ta daih a, ka rilruah chuan kha nula kha ka vei tan riau hian ka hria a, ka kal tawhna chhui let chuan ka thlen in chu ka thleng ve thei hram a, chutih lai vel chu dar thum leh minute 45 vel a ni tawh a, inchhungah ka lut nghal vat a, mutmu ka tuah ve ta a. A tukah chuan ka thianpa sawmin nizana ka nula hmuh thlenna inah chuan kan va kal leh a, nizana kan inkawm khan a hming zawhna chang reng reng ka lo hre lo va, mawl ka inti em em a, mahse tih ngaihna dang a awm tawh lo, a hming pawh hre lo chuan kan va leng lut rawih mai a. Inchhunga lo awm nutling pakhat chu nu ber a niang chu ka ti mai, kum upa lam lek lek chuan Engmaw in lo kal chhan? min ti a. Nizanah in mikhual nula kawng bo ka rawn hruai haw a, khawnge amah hi a awm? Ka hmu duh deuh a tiin frank deuh chuan ka sawi ta pawp mai a. Nu ber leh inchhunga lo awm ve te chu an in en hel hawl a, chu nu chuan, Chutiang mikhual kan nei lo reng reng, i hai a ni lo maw Vala? min ti chu Kei chuan, Ka pi, ka hai miah lo. Nizanah in inkawt thleng hi ka rawn thlah alawm, kawngka pui saw a hawng a, a rawn lut a nih kha, ka ti chu mak an ti leh zual a. An nula pakhat chuan phawk deuh hra hian, A hming i zawt em? min lo ti vat a, zawhna chang ka lo hre hauh lo mai. Tiin ka lo chhang zawi raih a, chu nu bawk chuan, Eng ang pianzia nge, eng ang hmelpu nge? tiin min zawt tet tet mai a, kei chuan kimchang deuh chuan a pianzia chu mitthla chungin ka han sawi ta vek a, an nula chu meng phawk tak leh rang takin room lamah chuan a tlan lut nghal a. Album hi a rawn keng chhuak a, a han keu va, min hmuh pah chuan hei hi a ni em i hmuh chu min ti a. A thlalak min kawh hmuh kan en chiang chu a lo ni ngei mai a, Aw, hei ngei hi a nih hi, engtin nge a thlalak i neih? ka lo ti let zawk a. Nu ber chuan, A ni kha Sawmpuii a ni, ka fanu naupang ber a nih hi. A boralna kum thum lai a liam tawh asin. I mit vaiin i hmu sual te a ni lo maw? min ti a. Kei chuan, Ka mit a vai lo asin, ka pi. A boral tawh a maw? Ka la ti he haw a. Mak tihna nen, hlauh rukna nen ka khat nghal a. Chu nu bawk chuan, Kum thum liam ta khan accident in a boral alawm. Tiin min lo chhang leh thuai a, kei chuan, Ka pi, sawi zawm tawh suh. Kan kal mai ange, ka ti a, rang lutukin ka tho chhuak a, ka kal ta daih mai a. Ka thianpa pawh chuan min rawn um zui nghal thuai a, kan haw kawngah chuan nizana bawng lo thlung tha tu kha kan hmu leh a, ani chuan, Vala, nang hi tiraw? Tukin khua a thim lai a, Pu Sangkhuma te in min zawttu kha min lo ti a, kei chuan aw ni e ka lo ti vat a, nangmah chiah khan i kal bawk si a, i tawng mawlh mawlh bawk si a, mak ka ti lutuk che a, min lo la ti ta deuh deuh a, hlauh ruk tawh mahna ka laiin ka thianpa lah chuan i mit vai hian i hmu sual mai mai a ni lo maw min lo ti ve chhen bawk a, chutah kei chuan thinrim tawkin Ka mit a vai lo, ka ti bul hmawk a. Khat atang khan zan reh hnu a chhuah leh zan reh hnu a hmeichhe biak chu khawi lamah a hlauh hian ka hlau hliah hliah tawh a ni. A dawt leh ah chuan naupang mak leh dangdai. Ka tleirawl chhuah laia ka kawm ngaih em em ka thianpa in a tak ngei a a tawn ka lo share ang che u. A sawi danin sawi leh mai ang. Kum 2003 tir lam March thla vel kha ni ta in ka hria. Ka cousin hmeichhia hian thingtlang lamah pasal a neih dawn avangin kal ve turin min duh si a, a khaw hming hi thup a ngaih avangin min lo hrethiam dawn nia. Ka nu in kal ngei ngei tur a ni tawp mai a tih bur avangin ka kal lo ngam ta bik lo va, ka u te nen chuan kan kal a. Ka unau nu Ruthi pasal tur te khua chu March ni sawmah chuan kan kal ta a. An inneih ni tur hi ni 12 a ni na chu a hma deuh hlekin kan kal a ni. An khua kan han thleng chu rin aiin a nuam zek mai a, a khawthleng lah a rem em em mai bawk si. Aizawl a awm thang mah ni ila Kei chu thingtlanga zin vei vah hi ka nuam tih zawng tak a ni ve hrim hrim a, kan han hawi kual vel a, rin ai chuan a khawpui ve ang reng hle bawk a, ka rin phak bakin a nuam a ni. Ruthi pasal tur Patea te inah chuan min thlen tir a, an ni lah chu an lo zau em em mai a, an hausa reuh phian mai bawk si. Room pakhat mikhual room atan tiin dah awl an lo nei sa hrim hrim bawk a, Ka nu leh kei leh ka nau a mite chu kan thleng a, ka nu leh ka nau chu khum khatah muin kei chu an khum piah lawkah chuan chhuatah min mut tir a, ka nute mutna khum thlangah chuan tukverh hi a awm a. Han hawn a han en chuan rin aiin a lo sang daih mai a, bar dah lo seng chuan a hlauhawm ngawt ang. Tlak hlumna tham a sang a ni tlat a ni. Ka ngaihtuah thiam dan chuan fit 20 vela sang a ni mai thei. Mahse, ka chiang chiah bik lo. An inthlangah chuan in te reuh te a bang dap a siam hi a awm bawk a. Chutah chuan pitar leh putar kum 70 bawr vel hi an cheng a. An tupa kum 15 mi vel an awmpui a, chumi chuan nau hmeichhia kum 8 mi vel a nei a ni awm e. Mahse, kum thum kal ta khan nat lawkna pawh awm lovin a thih thut thu kan thlen in nu chuan ka nute hnenah a lo hrilh a ni awm e. Ni 12 a lo ni a, ka cousin Ruthi chuan a hmangaih Vala chu tiam tlate a tihpui ta a, kan lawmpui hut hut hle mai. Kei lah a phaw vuak a lo ri ve hlut chi lo ni nen nuam ka ti hle a, kan thlenna te tlangval an fapa chu kei aia kum hnih vela naupang a ni a, mahse rin aiin a puitling reuh phian mai a, ka nu lah chuan inzir nan hmang rawh min tih phah sek leh nghal a, an tlangvala hnenah chuan zu zawrhna a awm leh awm loh thu ka zawt ru a, ani lah chuan a lo hre phian leh nghal. A chhan chu amah pawn a chhungte hriat lovin tam vak lova lem ve zeuh zeuh chu a lo ching ve reng chu niin. Zawt fuh ka inti phian lehnghal. Min kalpui a, kan zuk la dun a, a room ah kan khiat ru dun leh ta nghal a. Mi nghal tak hi ka ni ve hrim hrim a, a nihna takah chuan he ka story ziaktu Tluangpuii pawh hi ka star thin. Kan thlenna te tlangval Ruata hnenah chuan Inkhua ah hian nula chhe lo deuh mai min tihpui tur te hi i hre mial lo maw? Ka rui nam titih tawh chuan ka ti ta phawng mai a, Ruata lah a phawk tawk lekin a kai ve tawh bawk nen, veng chhak lam deuh hlekah khian chhe lo deuh a awm asin, han rim ila a ti ta mai a. Chutah le ka phur ta nasa mai, a sawi zawh rual rual chuan kal nghal ang ka ti a, kan han kal ta alawm. Kei Aizawl tlangval ta chu a chhungte chuan min lo lawm thiam hle a, nuam pawh ka ti ve hle mai. Kan nula han rim chu rin aiin a lo chhe lo reuh phian mai a, ria chum bat mai. Hmai bial deuh lampang, meng bial deuh kak mai hi a ni a. A nu leh pa ten a hming pawh a an ko phalh loh, an fanu duat lai, nu Naui ti a an koh a ni a. Kei hi hmeichhe mi sa deuh hi ka ni ve hrim hrim bawk a. Chuvang chuan kan nula rim, nu Naui chu chhuah hi ka tum lo hrim hrim a ni. Kan nula rim chu zan dar 11 leh a chanve velah kan haw a, kan thlenna ti in hi venglai deuha awm a ni a. Kan haw chu kan la kai dun ang reng hle mai lehnghal a, kan titi thla bawrh bawrh mai bawk a. Kei chuan Nunovi kha ka duh riau mai, Nupuia neih mai pawh ka duh rum rum mai, engtin nge ni ang thianpa? tih pahin a darah ka va beng thak thak a. Ani lah chuan, E, lungngai mah ta che, Ruata ka awm hi ka lo tihpui ang che a tih lai tak chuan khawi lai atanga rawn chhuak nge kan hre thei lo. Hmeichhe naupang tih hriat reng mai tap ri hi kan hre ta a, kan ding deuh chawt a, kan han ngaithla chiang a. Ka tehkhin danah chuan naupang kan velh hrep hnu tap ang vel hi a ni. A tap nasa khawp mai. Kan han hawi vel a, kan kalna bul velah chuan in chu awm deuh thup mah se an mu vek tawh si a. Tu in ber atangin nge kha naupang tap kha a lo chhuah tih ngaihna reng reng kan hre lo. Chutia a ngaihna hre lova Lu thak mang hlei lo hiat nuap nuap pah a kan hawi vual vual lai chuan thawk leh khatah kan bul maiah hian khawi atanga lo chhuak a lo kal nge tih hriat loh hmeichhe naupang kum riat mi vel kawr pawr hrip hrep ha sam sei deuh hniang mai a hmel pawh hmuh chian theih mang loh hi a lo ding zum reng mai a kei lah chu ka va hmu thut kha ka phu chiang em em mai lehnghal a. Ka kat deuh nawk mai lehnghal a, chu naupang chuan, Ka pu, kawng ka bo va, inrualin ka lo kal ve, tiin aw ngaihno bei tak chuan a ti a. Kei chuan, Umm, lo kal ta che, mahse tunge i nih, khawiah nge kal i tum? ka ti a. Chu naupang chuan, Vengthlangah khuan kan awm a, a pi leh a pute hnenah kal ka tum a ni, a ti a. Kei chuan, Keini chu venglaiah a nia kan hawnna tur chu kan kal tumna a va inang lo ve, nangmahin i kal ngam angem? tiin ka han chhang leh a. Fiah fel tak hian, Kal ngam loh tur a awm hleinem, misual tawh tur te an awm te a nih loh chuan engmah hlauh tur a awm lo ang, a ti sam et a. Mahse chutih lai chuan ka kalpuipa Ruata chu ka han en a, a lo khur nasa mai a, enge mawni a hriat ni? Ka va sik ru leh thin a, ka beng bulah chuan lo phun sup in, John-a, ka hlau nia kal ang, a rawn ti leh sup a, kei chuan enge hlauh tur awm, naupang mai a nih hi, i ho em mai ka ti a, naupang ka bula mi chu han kaih mai ka tum a, a lo awm leh tawh hauh lo va, Ruata ka biak chhung rei lo te ah khan a lo bo daih mai chu mak ka ti kher mai. Kei chuan hetiang paranormal, supernatural lam hi ka la tawn ve loh avang chuan mak ka tiin a tirah chuan ka hrethiam lo hle a. Kan kal zel a, ka ngaihtuahna ah chuan nu Novi aiin chu naupang mak danglam tak chuan ka rilru a luah hneh hle tawh zawk a. Chutia kan kal lai chuan kawng chhak lam lungrem chungah chuan chu naupang mak tak mai chu ke then leuh leuh a lo thu hi ka va hmu leh ta thut mai a. Kei chuan, Saw, saw laia saw a lo awm leh ringawt a nia, a va mak ve, thil awm dan a dik lo tawp mai, ka ti a. A thlangah te chuan in a intlar thup a, chumi lungrem hmeichhe naupang lo thutna leh a thlang inkar chu metal rod vek a ni a. Amah hmeichhe naupang pianzia te chu hmuh theih vek mah se a hmel erawh a hmuh theih miah lo va, min han bia te lah chu ngaihno bei leh ngainat awm deuh mai hian a tawng siam siam mai thin a. Kei chuan ka va pan hnai leh ngat a, Kal rawh, Bawihi, lo chhuk rawh, ka lo hlang thla ang che, i pute inah chuan ka zuk thla ang che, tia han pawm thlak mai ka tum a. A taksa ka han khawih fuh chiah chu vur ang mai hian a vawt ruih mai a, ka phu nasa kher mai. Naupangte bawk chuan, Ka pu, awle, min hlang thla rawh, tih pahin a kut chu a rawn phar chhuak a, kei pawh chuan ka hlau ve tan a ni. Ka hmul thi a ding a, ka mur chuai chuai a, mahse chu ka hlauhna chu ka ti lang duh bik lo. Ka inti pau khauh lui ve tlat a, hlauh loh dan phet ka zawng a ni ber mai. Ka han pawm thla tur chiah chu thlifim rawn thaw chuan chu naupang sam a rawn chhem leng chu Ka suangtuahna ramah pawh ka la ngaihtuah phak loh leh ka hmu ang tih ngaihna reng reng ka hriat ngai loh. A hmel chu minung hmel a ni tawh lo. A dang var vek a, a mitmu te pawh chu a lo var pup mai lehnghal a. Ka hlau lutuk chuan ka naupang hlanthlak chu Ka paih nge ka hre lo, ka thlah rang kher mai. Chutia ka hlau lutuk phu nasa bawk si, che sawn vel chuan ka bula lung chu pal palin metal char ah chuan ka tlu thlawrh mai bawk a. Ruata chuan min lo kai tho vat a, hetih lai hian Ruata kha a tawng chhuak thei miah lo. A ka kha a chih vek a ni berin ka hria. Chu naupangte pawh chu a tho chhuak a, a ding a, nasa mangkheng chuan a nui ta uar uar mai a. A nui ri te lah chu patling aw rawl ang mai hian a rawn ri chhuak a, a khek ta awr awr mai a. Ka hlau kher mai. Sava anga thla nei ni ila chuan ka thla ka zap anga ka thlawk vang vang duh hialin ka ring a ni. A hmel rap awm zet mai chu en loh tum viau mah ila ka va hmu chiang ropui mai si. Rap thlak tak a ni tawp mai ni. Ruata nen chuan bak lengin kan tlan haw a, kan hawi kir tawh lo. Mahse a nui ri erawh kan tlanchhiat chhung zawng chuan kan hria a. Engtik laiin nge in kan thlen pawh ka hre lo, a khurh hian kan khur dun hlawk hlawk a ni deuh ber mai. Kan chhungte chuan min lo bawih sawm vat bawk a, kan thawmah thenawmte kan ti harh bawk a, an rawn lut khawm ṭak ṭak a. Mahse, engmah sawi thei chi zia zang kan ni lo, kan khur kan khur ringawt mai a ni. Mumal kan nei hlei thei lo va, biak tlak kan awm lo a ni. A tukah chuan chawhnu lamah kan tawng chhuak ve thei chauh a. Kawmthlang pitar lo kal chuan, Ka tunu a nih chu, nakinah ka lo hau vang, a ti zia lo hle mai. Ka tihpalh min ngaidam dawn nia, a ti ta mawlh mawlh mai a. Han chhan ngaihna pawh kan hre lo. Chu pitar chu kan en tawp mai a. A tunu a ni tih chu kan hrethiam ve ta nghal bawk a. Ruata chu ka bulah a rawn thu a, kawmthlang naupang thla a ni tih ka hria a, hrilh mai che ka tum a, ka ka kha a chih tlat a, ka sawi thei lo a ni, a ti a, thupha a chawi mawlh mawlh a. A hnua an sawi leh zel danin chu naupang te thla chu khawchhungah chuan a vak a vak thin a, tlangval leng haw hian an hmu fo thin a ni awm e. Mahse kan hmu ang em a chiang chuan tuman an la hmu lo va, ralkhat atang te hian an hmu a, a kawng kal lai te hi an hmu fo va, chu bakah a tap thawm hi khawmi te chuan an hre fo thin a ni awm e. Ka hlauh em avangin ka ngaihven zui ta lo hrim hrim a, tute emaw chuan kan hmuh anga chiang khan an la hmuh leh chu ka ring khawp mai. Kei chuan hmuh nawn leh pawh ka duh tawh hauh lo. Ka hmu leh chak tawh lo a ni ber mai. Khat atang khan khualkhua a zan len chhuah chu ka sim chiang hle a ni. Ale, a dawt leh ah chuan thla ka mutpui tih a ni. Mahni chu thil pawimawh ti tura ka chhuahna ah hian ka thian pahlui, high school ka kalpui hlui nen kan inhmu hlawl mai a. Ani chuan, Tluangpui, kal teh, restaurant ah chawl teh ang. I thil hriat duh deuh hrilh tur che ka nei a nia, min ti a. Chutia ka thianan min sawm ta na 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 chu tiin thingpui dawr changkang ve takah hian min chawlhpui ta a. Changkang tih takah an items te kan han en chu a do to zek leh nghal a. Thil ei pah chuan a thu min hrilh duh chu ka phone ah ka record a ti hian min hrilh ta a. SBI clerk niin khaw dangah ka awm a ngai a, chumi khua a khaw hming hi thup a ngaih avangin kan thup leh rih a ni. Chumi khua ah chuan in luah tur te ka zawng a, a tir chuan a vang ang reng hle mai. Mahse a tawp a tawp ah chu khaw tawn tirh deuh ah chuan nupa rek chauh luah theih awm tawk tak hi ka han hmu fuh ta a, a luah man pawh rin aiin a to vak lo, sangthum an lo ti a. Ka lawm ruh ang reng hle mai. A in neitupa nen kan han inbe rem chu ka nu chu lo zin tur leh ka in luah tur min tih felpui ni pah fawm tur chuan ka ko phei a. Ka nu pawh chuan chu ka in luah tur chu ngaihthat lohna nei lem lo chuan min singsak pui zung zung a, min tih felpui a. Aizawl atangin bungrua ka mamawh tur a then a zar a rawn keng bawk a, ni hnih chhung in singsak vel chu kan buaipui zawh hnu chuan a tukah chuan ka appointment thar a, joining report pe tur chuan ka chhuak a, ka nu erawh inah amah chauh chuan ka dah a, haw lampang chuan bazar ah te kalin inchhung mamawh tur vel leh chawhmeh tur vel te ka lei haw a, chutia in ka thleng chu Ka nu chuan stool dawh meuhin in chung lam ban kar chu chemte hmawr zum hian a lo hawlh rawk rawk mai a. Kei chuan, Ka nu, i tlu sual palh ange, ngati nge khalai lai i han tihfai tak mai? ka han ti a. Ka nu chuan, Bawia, nichin khan helai atang hian aniang, tu emaw in a rawn chum dut mai a, bawlhhlawh a rawn tla ur ur mai. Pawnah ka va tlan chhuak a, tumah rawn chum awm tur ka hmu bawk si lo va, a bal viau turah ka ngai a, ka ti fai lawm mawle, tiin min lo chhang sam et a. A tir kha chuan ka nuin min awmpui ta rau rau tiin in tihfai ngai te pawh chu ka nu kutah chuan ka dah vek a, ka nu lah chu che fel leh taima tak hi a ni ve reuh va, ka inluah te pawh chu a tliang hnum ta hlarh mai a ni. Nikhat chu office chawlh ni inrinni te a ni bawk a, ka nu bulah chuan inchhung bungrua la neih kim loh te bazar ah leipuiah ka sawm a, ka nu pawh chuan a hnial lem lo. Ka nu nen chuan bazar ah kan kal ta a, thil tul ang ang lei tur tul ang zawng zawng chu ka nu haw hmain kan lei fel vek phawt a, tichuan Kan inluah lam chu kan pan leh ta a, in kan han thlen chuan kan in chu a lo hnawk nuaih mai a, kan chhuah dawna felfai taka kalsan kha kan ni si a, engkim mai chu a hnawk nuaih a ni ber mai. Mak ka ti khawp mai a, ka nu chuan, Bawia, inneitute i han zawt dawn em maw ni le? Rukru te hian rawk an lo tum te hi a ni lo maw? min tih takah chuan, Ni e maw le, Ti chungin ka han tlan chho nghal a, inneitupa chuan an in kawtah chuan thing a lo ek mawlh mawlh mai a, kei chuan, Ka pu, chhunah kan inah lo kal an awm em? tiin ka han zawt a, inneitupa chuan, Vala, hei, nilengin thing ka ek a, chutianga mi lo kal awm ka va hmu lo ve, engati nge? Enge ni ta? Mak tih hmel tak hian a lo ti he haw a, kei erawh chuan chutia a tih takah chuan sawi pawh ni ila, engmah sawiin awmzia a nei dawn chuang lo tih ka hria a, ka sawi duh ta lem lo va, engmah ni lo ve tiin ka chhuksan leh mai a. In ka zuk lut chu ka nu chuan a lo ti fel mawlh mawlh a, kei pawh chuan pui chhunzawm ve nghalin tukverh te chu ka check vek a, misual ruk ruk tumina an han kar chhiat theihna tur awm ka rin te chu ka han en a, engmah hmelhem lah hmuh tur eih pawh a awm bawk si lo. Mak chu ka ti ve khawp mai. Khat atang khan in hi kan pahnihin kan chhuahsan ngai ta meuh lo va, ka nu hian min awmpui chhung chu tiin in veng tur chuan ka dah tawp mai a ni. Chu in chu thla khat lai chu ka luah ve ta reng mai. Aizawla kan in lampangah harsatna te a awm lem lo bawk a, ka nu chuan min awmpui chawt mai a. Zan khat chu ka nu chuan darkua velah hian mut a rawt a. Kei pawh chuan engmah tih tur a awm lo bawk a tiin ka nu thu chu ka zawm ve mai a, ka mu ve ta mai a. Khatia kan mut atanga darkar khat vel pawh a la liam lovang tihah chuan ruah hi namen lo hian a rawn sur a, rin aiin a vawt zek leh nghal. Ka va tho va, ka wardrobe hnuaia blanket te chu la in ka thuah a, ka mu ve leh mai bawk a. Kan room ah hian dim light eng sen chual ang chi hi kan dah a, a chhan chu kei hi mipa mah ni ila thim tham kara hmu thei miah lo ka ni a, ruah lah a sur nasa ropui mai si. Engtikah nge a ban dawn pawh a hriat loh. Ka nu mu ka han en chu ruah a sur a ni tih pawh hrehawm lo tak hian a lo hnar vei kuk kuk a, ka nuih a ti za letling zawk a ni. Zing dar hnih bawr vel ni ta in ka hria. Ruah chu a la sur tho na chu chuti em em chuan a sur nasa tawh lo va, mahse kan sitting room atang chuan thawm mak tak mai hi ka hria a, ka beng kan chhi deuh va, ka han ngaihthlak chian deuh chuan buara a thil hnuk ri ni awm tak hi ka hria a, ka inbeng kang a, ka thu chhuak a, light te ka han on a, engmah chu ka hmu chuang lo, mahse mak deuhin chu thawm chuan min ti harh reng mai a, a ngaihna pawh ka hriat loh thawm chu ka chang ta a, thawm ka hriat rual rual chuan ka tho vat a, room kawngka chu ka hawng rawk mai a, mahse engmah chu ka hmu lem chuang lo, phun chung chuan ho mai mai sazu bak a ni lovang tiin ngaih tha deuh chuan ka mu leh ta mai a, chutia ka mut hnu rei lo te ah chuan ka hnung zang chu a rawn vawt ta thler mai a, sir zawnga mu ka nih avang leh Kei lah lo mang che thang ka nih avang chuan ka rizai sin thuah tla ah ka ngai a, ka sir lam pawh hawi tawh lem lova kan in beng kang chu ka bulah chuan a sir zawng leh min hnungchhawn zawng chuan mihring ruang am hmeichhia a ni tih hriat tak mai chu a lo mu ve reng chu lo niin a vawt ngiak mai leh nghal a. A tir chuan han ngaihthat lohna em em tur pawh ka hre chuang lo. Ka nu vawtti lo mu phei turah ka ngai ringawt mai a, ka mu leh mai a. Mahse khat atang khan a taksa vawt tak mai leh pangti lumna reng reng nei lo chu tiin ka ringhlel ta a. Mak deuh maiin ka tirilah ka khur a, ka hmul thi a ding nghal sung sung mai bawk a, ka mur chuai chuai mai a. Ka bula mu chu ka hmuh danah khan hmeichhia chu a ni chiang mai a, ka ringhlel chuan ka khum bula light on mai kan tum chu current a awm lo nge pawh ka hre lo. Ka dim light on reng pawh chu a lo thim hmak mai a, chutah ka khum bula light pangngai on ka tum pawh chu a eng thei ta lo reng a ni. Ka nu khum ka va en chu ka nu chu a khumah chuan lo mu in a lo hnar kuk kuk mai hi a lo ni a, ka bula mu hmeichhia chu Tunge ni ta? Ka hlau ta kher mai. Ka khur ta hlawk hlawk mai a, thei leh thei lovin aw khur hlawk hlawk chung chuan Tunge i nih? ka ti a, mahse min chhang chuang lo, a che hrut ringawt a, ka hlauh a zual ting mai si. Ka nu ka au tur te pawh chu ka khurh nasat lutuk avang chuan ka ka a chih vek a, bangkilah chuan ka rizai sin lai nen chuan Ka inhawr tawm phei rawk rawk a, mipa e ti lo chuan ka insiam rem thei tawh bik lo, hrehawm tak a ni. Hetiang thil ti sapiah lam thil ka la tawn ngai loh avang hian ka hrethiam lo va, ka buai vek a ni. Chutah chu hmeichhia ka bula mu chu thawk leh khatah ka lam hawi zawnga a rawn in leh lai tak chuan kawl a rawn phe a, ka nu mutna bul tukverh atang chuan a rawn eng phe zuai mai a, chu eng karah chuan a hmel chu ka hmu a, ka phu chiang kher mai. Mihring hmel hi a pu lo hrim hrim a, dang bul mai leh mit khur thuk tak atang chuan Min rawn en kul mai a, chutah lo mu ve rawh ti ni awmzia zang chuan ka khum chu a chul a, ka hlau tawh lutuk chu thlanin min bual huh zui tawh mai si. Tih hmasak ber tur pawh ka hre lo, ka phili nasa tawh mai a ni. Ka ren awm bawk si lo nen, mahse eng tak taka kawl rawn phe leh zawr zawr thin chuan a hmel chu min hmuh tir leh thin si a, ka rapin ka chi ai a, ka hlau mang ang chu. Ka chi ai tak zet tawh a ni. Chuta ka tal buai phili in bang kil lam ka va dap fuh chhun chhun chu eng ber nge pawh ka hre lo, ka la lawk a. Ka nu awmna lamah chuan ka va thlawh phei tawp mai a. Ka nu chuan, Enge? Tunge? tih pahin a rawn tho chhuak a. Chutih rual rual chuan ka bula mu hmeichhia chu a lo bo hmak thung a. Ka nu chuan room light ka on theih loh chu a rawn on a, a eng nghal pup lawi si. Ka awm dan a rawn hmu chu hlauh ka nei a ni tih a hrethiam nghal mai a, mi a rawn buaipui zui bawk a. Zing khawvar thleng rak chuan min thutpui ta char char mai a. Zingah chuan thil awm dan ka sawi a, ka nu chuan he in hi luah rei chi a nih loh tawp hi a ti a. A tukah pawh chuan office kal pawh ka peih lo. Ka nu chuan in ruak luah tur a zawng ta chuk chuk a. Tlaiah chuan veng laili deuh mai Bazar bulah chuan a va hmu ta nge nge a, a tlai a tlai chuan kan insawn phei ta chuk chuk bawk a. Kan inluah thar neitunu chuan ka nu bulah inluah rei thei ngawt zawk alawm, midangte chuan kar thum bak an luah thei hleinem. Saw in lo luah hmasa ber te an nula hi saw inah sawn a lo inawk hlum tawh a. Chumi avang chuan an luah rei thei ngai lo zawk alawm. A han ti mai chu. Tun thleng pawh hian chumi in hnaiah chuan ka kal leh tawh ngai lo hrim hrim a ni. Awle, khati zawng kha ni se langin inzavai chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a, khawngaih takin min lo share sak ve leh theuh dawn nia, inzavai chungah kan lawm e.